Tunah hian ih Parsen chhip khawhluiah han kal ka tum a, khawhlui han vlog ka tum a ni. Kawng a chhe khawp mai a, ih camera pawh duhthusam chuan a fiah lo mai thei a ni. Hei a kawngah hi eh thenkhat a then lai chu a la tha tho va, mahse thenkhat lai hi a chhe em em thung a ni. En tlak ang em tih chu ka hre lo a, hei heng lai te hi a chhe em em mai a. Mahse khawlui han vlog ka tum a ni tunah hian. Thil lu leh ropui hmuh tur sawm lo mai te mahse an kal hrim hrim dawn a, episode 2 ang te pawn rawn chhuah leh ka tum a, tin vawiin chu a kawng khi an sam fai ka duh a, tin a kal leh hunah chanchin kim chang zawk nen te pawh rawn tih leh kan tum ang a, chutiang chuan vawiin hun hi hman ka tum a ni. Kawng hi chhe thei khawp mai a, mahse ka tum ram ka thleng dawn tho a ni. Percent chhip khaw hluiah ka rawn kal dawn a ni. Tunah hian a inpaih leh dawt thin a, a mawng lam hi maw a ke hi a thap vak tawh lo bawk a bike ke hi a chhe em em mai ni hei youtube te an khawih ve tak ah chuan ih thaw rim a lo ngai dawn khawp in a hriat a hei youtube channel te an siam ve a mi tam takin hei zai hlawh tawh tih zawhna hlir ka dawng ri a ni tunah hian engmah ka la hlawh lo a. Kan an ti ve chauh a ni ri a, nakinah hlawh te pawh an la nei ve mahna theih tawp a kan tih ve a kan tih chang chang chuan tih lai kha a beisei nen an beiseina nen hian kan ti ve a ni mai a, tunah hian hlawh pakhat mah ka la nei lo a ni, ka la monetize lo a ni. Hei Parsen khawhlui luh chhunna chu ka thleng phei tep tawh a, ruah he lampang hian a lo sur hlauh mai a. Aaa hlimen kan khaw lampangah chuan a sur lo a, percent hi chu ruah hian a duh deuh bik hian ka hria a, no hlimen kan khua a sur loh pawn percent chhip lamah hi chuan ruah hi lo sur daih mai zel ni, a chhan chu ngaw hi a tha a maw chung vang te pawh a nih kan ring a, aw hei helai hei tuihawk pawh la luang hem hem mai a heng laiah te chuan. A chutiang vel chu a ni. Tlan lut tawrh e va thuk ve. A thuk ka ring lo a kan tlan lut ve rawih a. Tuihawk te pawh la luang a. Ka thleng a peng ka thleng chho tep tawh a ni. Khulai nge aw kan tlan ang tih ngaihtuah a ngai. Tihawk luan kawr hi zawh tawp a ngai dawn ang hle mai. Ruah lo sur hem hem mai a ni he lampang hi chu hei. Tui hawk pawh la luang hem hem mai a kawng kawngah hian a luang thla a hei. A diak tha em em mai a ni heng lai te hi ah rahna tur kawng hi an zawng ve nasa khawp mai a hei. Hei he lampang sir te pawh an dai nasa a ni tih a hriat a hei. Heng lai te phei chu rah ngam chi loh kan pil pup ang tih hlauh ma chirh vek a ni hei a chhe em em mai ni kawng hi a siam boulder hi trip nga vel vawm tai la. A ziahawm khawp ang tih hi a rin theih a. Parsen chhip khawhlui tlangah an kal tum ania vawiin hi. Hei a kawnga hi A hnim khawp mai a tiang hi ni kawng hnim dan chu mahse ka vawiin chu eh a kawngah hi ka sa mang a ih khami percent chhip tak pawh han thleng chho hman lo pawn a pawi chuang lo e tih rilru pu a kal ka nih avang hian vawiin chu a kawng te pawh hi kan ti fai thuak thuak ang a a theih hram chuan. Han thlen chho te pawh kan tum dawn a ni. Chutiang vel chuan ngaihtuahna kan nei a ni. A chhe khawp mai a helai hi. A rawn tlan thla ngam ang em? A rawn lut thla dawn a eh hel a tum a umm aw aw eh hneh khawp mai. Thiam hle mai. A lo hnim khawp mai a kawng hi thal a ni lo a tumah hian kan kal ngai vak lo a a kal chhan tur pawh a awm lo bawk a aw chutiang chu nia hei ka sam thuak thuak dawn a kal thei che che in umm khilai ngaw vel thlen chho hunah chuan a zih awm deuh mai thei a. Kan sam tui lutuk hi camera hi kan ngaihsak lo kan ngaihsak hman leh loh thin a chutiang vel chu nia pakhat lek hi chu ah thil tih har a nih hi thian dun pahnih tal te chu ni la a zih awm deuh mai thei a luh chhohna tawn hma bak hi khi ti khi a ni a aw a fai lem lo ni kawngah hi chu umm kan chei mawl thei lo va eng pawh ni se ti hian ih mihring kal theiin a kawngah hi sam fai hrim hrim ila aw a thleng chho tep e kawng zip road kawng kha umm rin lai heng laiah chuan vangvat pawh la awm lo phian mai a thil hlu leh ropui hmuh tur chu awm lo mahse ah an rilru ah hian thi thei lo a an kal chak na kha vawikhat kha ka han kal tawh a hei famkim lo deuh in tunah pawh hian famkim dawn chuang lo a ih chanchin hemi chanchin hi ka kal hma khan khawimaw lai lai percent khaw chhuak lo pa ve deuh te pawh kha kan rawn a hei mahse ah ziak in engmah kha kan lo hnut si in kan dah bawk si lo a eh sawi thiam a har a kum si se chu an ti ni. Khawimaw lai lai kal ka tum hian khua hi a lo chhia a, khatiang khan awm thin a, he tunah hian ka kal chho mek a, aaa Pu Si Dengthuama hian ih a enkawl ve leh zeuh thin a, a kawnga te pawh hi an khaw hlui a nih avang te pawh a nih kan ring a, a enkawl thin a ni he kawng hi. Tin, chawlhbuk te pawh kha a han sa a, khatiang kha a ni a. Tunah hian biakin hmun awmna ah te khan ka kal thei ang em? A hnim lutuk chuan enge zawng ami sava a tam hle mai. Umm khi leh te khan sava a awm a ni. Han kal chho anga hei heng lai dai ah te hian nula leh tlangval te khan thing an phur nasa ve khawp ang a hun lai kha chuan tih lai te kha a sawi a rin theih a ah Parsen khua hi Parsen chhip khua hi a din a rei tawh tehlul nen Enga tinge ah thlan lung te thlan mual te khatiang kha a thlan lung in phun ang chi te kha va tlem ve ka ti a upa zawk te ka zawh in e percent tlang ah te chuan hna chhawk na mum a ngai hlei nem kan hrisel em em mai ni an ti ni chutiang khawp a tlang sang nuam em em hmun thawveng nuam kha a ni a percent chhip hi hei heng laiah te hian. Nula leh tlangval te hi an che tlang a maw dai hnuaiah thing an phur anga nula leh tlangval te kha aw a nuam dawn hle mai a han ngaihtuah let pawh hian a nuam tur mai zia chu thing fawm khawm mai tur lah hi a tam si a eh an lung hi an leng ngawih ngawih mai a ni. He percent khaw chhuak ka kal hma ka han kawm te pawn hei an lung hi a leng em em mai a ah kan han kal thei tawh bawk si lo a ah kan kum te upa tawh a hei kal leh leh kal ve leh te an hmuh leh te kan chak em em mai a mahse kan kal thei tawh lo va aw nangin i han kal chuan an lo hmu ve phah thei dawn a a lawmawm hle mai an ti a ni. Ah thil hlu tak en tur leh hmuh tur chu awm lo na chungin an lung hi a leng em em mai a heng chheh vel lai te hi tih kha kan sawi duh a aw helai hi eh lungvai chi kan tih eh kal thlakna ah kha helai hi a ni a helai kawng hi khulai atang pawh khuan a kal thei a. Helai hi a nia helai hian an liam tha mai thin a kham a nia mahse a kal theih tho a ni helai tang pawh hian lungvai chi awmna kha maw chi an tengna hmun kha hei ah kham thla kha a ni nghal tawp mai a ni helai thla hi aw chuvang chuan. Ah tha lah loh chuan hei kal ngam chi pawh ni lo a hei kawng ruh hlui ang deuh te chu a la awm ve e kan vcp hlui pu Nunzira khan a hmanah ah mup hi nge mup kan tih dawn ah mup ti loin mup te pawh ti rawh te min tia comment thenkhat lah khan chuvang chuan mup te pawn khami lungvai chi awmna thleng kha. Ih kawng kha an siam a an rek tawh a mahse helai tang ni lo khulai ih hmawngtluk kawn atang khuan an ti fai ni awmin an sawi a ni helai tang pawh hian a zuh pawh thlak thei tho ve a ti lai kha kan sawi duh a hei fur a nia ruah te a tla a ah a hrehawm deuh a thing a la tam a ni. Thing leh mau tia sawi tur chu awm lo a, thing hmun a ni. Aw heng laiah te hian aw nula leh tlangval te kha a thing te an phur ang a, tui te an chawi ang a, ah an hun lai kha sawi nuam hi an ti em em mai a ni. Chung te chu a ni a, aw biakin hmun hlui hei hmasa zawk te pawh ah thleng chho turah te pawh ngai la a lo hnim viau mai thei a hnim lo mai thei e aw thleng chho tep tawh a hemi percent khaw chanchin hi ziakin dah a ni a chu chu ah nakinah kan kal leh ang. Khang diary aw bu te a awm a chu chu kan hai chhuak ang a e vangvat hi a awm thin a a hrehawm vangvat paih leh thin a ngai a. A hrehawm deuh a ni mahse ah thil vlog hi kan tuina te ania ah khang kha chuan min ti buai phah em em lutuk lo va hei heng laiah te pawh in awm vek na kha ania hei mahse. Heng hian thing lian pui puiin ih a hliah khek khup tawh mai a ni. Khing khing lai te khan an awm laia an lam khuang kung te a la awm vek a aw lam khuang kung te sertawk kung te tengtere te khatiang khan la awm khep khup mai a ni aw an thleng chho tep tawh a. A khua awmna tak chu hei heng lai te pawh hi an khaw awmna vel tho chu nia aw hei theiria thing te ah a tam a ni thlai thlai kumhlun lamkhuang theihai ah serthlum te pawh a tam thin tun hma khan tam hma kha chuan mahse tunah chuan awm rih tawh lo va. An thleng chho tep tawh e. Ah kal hi an awm lo hmel khawp mai a helai hi. Aw helai hi an biakin awmna hlui kha a ni a. Aw chanchin mi engemaw tawk chu kan zawt kual ve a. Ih hei lehkha te pawh ah ah chhinchhiahna te pawh neiin kan kal a ni a. Vawinia hian thlan mual te kha ah ka tih lan hman pawh ka ring lo va. Engpawh ni se hei hemi hi an biakin hlui helai phei hi a ni tih lai kha kan sawi duh a an biakin hmasa maw ih kum sangkhat kum sangkhat zariat sawmriat pahnih ah te pawn helai hmunah hian mi an lo awm tawh a tin kum sangkhat zakua sawmruk pariat hmaah te pawn ih an lo awm tawh a tin. Ih kum sangha zakua sawmruk pariat kha khami hma ah khan mi tah hian mi an lo awm tawh a kum sangha zariat sawmriat pahnih khan mi an awm phawt a chumi hnuah mi kha nge an rauh chan nge kan ti ang ang te khan sawi awm a chumi hnuah kum sangha zariat sawmriat pahnih leh khami an rauh chan hnu rei vak lo khan mi hetah hian an lo awm leh a ni. Chuan hmun engemaw chen an awm a ih school te pawh kha ih din a ni a helaiah hian primary sikul te pawh khatiang khan an awm a rambuai hma a nih chu. Chuan kum sangha zakua sawmruk pariat khan rambuai kha a lo thleng ta a ni. Rambuai kha a lo thleng ta a North Hlimen-ah khan kar khawm a ni a helai percent a awm ho zawng zawng pawh. Hemi percent chhip a awm ho zawng zawng pawh kha North Hlimen ah an pem thla a, chutiang chuan kar khawm a ni a ni a, ah hmun engemaw chen hun engemaw eh khami kar khawm hma kha chuan ih biakin hi helaiah hian a awm a, tin VC te pawh an nei a ni, VC te Village Council pangai takin a kal a, khami kar khawm hnuah kum sangkhat zakua 73 ah khan chuan. Ih hlimmen atanga kar khawm zawh khan an rawn pem chho leh a tikhan ih bawk te ang tin an awm a tin VC hemi percent khua VC hmasa ber hi Pu Denghluna tih a ni a Pu Denghluna lo pawh kha tunge mawni pakhat hming a awm leh a chu pawh ni maithei e an tin an sawi chiang thei thei lo a ni mahse kan hriat thei chinah nina an sawi ve fak ngam chinah chu Pu Denghluna. Khani percent hemi khua enkawltu VC kha Pu Pu Denghluna tih a ni a. Rohsan kum hi tikhan an awm chho leh kum sangkhat zakua 73 khan ih bawk te angin an awm a ni tih kan sawi tawh kha. Chuan khami kha bawk te anga an awm kha tikhan an pem zeuh zeuh a, an pem zeuh zeuh a tikhan in khat in hnih te te hlimenah An phei leh vek a ni. Chuan kum sangkhat zakua 84 khan khaw thar ang deuhin din tan leh a ni a, he khua hi an luah i rauhsan tawp ang chi kha awm hlei thei lo a nih chu he khua percent chhip hi khawpa tak mai a ni a. Ih tikhan rauhsan tihah khan in hnih khat chu cham bang awmin tikhan in li in riat te awmin tikhan. Ih mi an pem lut leh a tikhan kum 1900 84 ah phei chuan in 30 chuang lai in 51 dawn lai khan an awm ta a ni helai hmunah hian tin missionary Mangpui kan tih khang te pawh khan kawlsip maw eh khang te pawh khan missionary in helai hmunah khan a awm a chung te chu a ni a khatiang khan he khua hi an ngaihlu em em a roh san leh pen san kha an sawi a ni mahse vawiini ah sawn in pakhat mah a awm tawh lo va tihian hei kan hmuh ang hian ramhnuai vek a ni tawh mai a ni helai hmun hi eh mi tam tak lung an leng a an lung an leng a ni helai hmun hi an ngai a chumi a nih vang chuan chuan helai hmunah awm rei ber te chu Pu Biaka te ih an ni a Pi Thangdai lo i a sawi sual maithei a hming kha Pu Biaka te tih ila ah kan sawi sual lo ber maithei a kum 2002 kum 2002 thleng helai hmunah hian an awm a ni an ni chu an ngai em em mai a ah tuna sawi dan taka an duh vak lo chung pawn an mahni in khat chu a nih avang khan eh kan hruai thla an hruai thla a eh North Hlimen ah tunah chuan North Hlimen ah an cheng tawh a ni chung te chu kan sawi thei chin ni sela ah diary bu ziak a ah kum upa lam pang tena an dah pawh ah chhui tur hemi khaw chanchin khaw hlui chanchin hi a awm a ni hei hi chu ah a famkim ang reng khawp mai a a famkim han ti dawn a ziakin an lo dah hlauh mai a tui darthlalang te kulhrui lian tlang te ang kha chu ah a kum zat engti kum nge an cheng tih pawh kha sawi fak fak thei kha kan awm lo va ah kan thei tawp a kan lak a chanchin lak khawm kan tum na ah te pawh khan chutiang chu a ni a hei chu ziak a dah a awm a ni ih ka kal hma khan ih kan dap chhin a ah kan dap dap tih kha chu a mawi lo maithei a a kawl tu te an awm a chung chu ram ah kal an duh avang khan kan hai hman lo a ziak a dah awm a ni chung te chu nakinah chung te nen chuan he helai hmun hi tlawh kan tum dawn a ni ih tin an thlan lung te thlan te khawi lai nge thlan hlui te pawh awm turah kan ngai a chung te chu a ni a vawiini ah hian ah kan theih chen chen vlog zel kan tum ang a tin an biak zawk leh hemi chanchin hre zawk te in lo awm a nih chuan comment lamah te pawn lo drop ula ti lai te kha kan sawi duh a tin thlanlung pawh ah i tlawh hman chuan lo tlawh hram rawh min tia chumi china ka kal hma ka han kawm te pawn ka pa lung kan phun te pawh a awm a ah hmuh ve te pawh ka chak a kan kal thei tawh si lo a hei kan kum te heti hi ni tawh a tih te pawh an awm a mahse hei ih ka kal tlai ang reng sia chawhnu ruaiah phur thulin kan kal a chungte a nih avangin thanmual te chu kan tlawh hman lo turah te pawh ngai la engpawh ni se kawng hi a hnim viau nge hnim viau lo a hnim vak lo anih chuan ih biakin hmun hmun hnihna kha kan va en zuai mai thei a chung chu a ni a kan va en hman lo mai thei bawk a hei a tlai leh tawh a ah kan khua atangin km sarih vel chu ni mai thei a helai percent chhip ih khaw eh khaw hlui awmna hi tih lai kha kan sawi duh a ni. Khawpui hi a ri dur dur reng mai a heng lai te hi in hmun zawl tha em em mai a ni a hei a zawl tha em em mai a ni heng lai te hi kan en chhin anga tute emaw ber in hmun chu a nih ngei kan ring a hei a zawl nuam em mai hei heng lai te hi an community hall hmun te pawh a ni maithei a ni kan hre chiang lo va he helaiah hian hei kawng ang deuh reuh an kawt te pawh a ni ang chu a te pawh hi a awm a hei a nuam em em mai a ni khawilai mai pawh hi en vel ila umm hmuh hreawm ang chi awi pang hi awm lo a helai chhip lai tak hi mahse chhuah lampang hi chu ah a awi ve deuh tho a le kan video te hi an duh tawk hnai ta mai ila a thain kan hria a chhan chu hei khawpui ri dur dur mai a ruah a sur. leh ang tih ka hlau a umm khawi lai mai pawh hi hei a nuam em em mai a ni hei thing te hi lian tawh khawp mai a a ri hum hum mai a ni khawpui ri a ri ring khawp mai hei percent chhip tia khaw hming put chhan hi ka la sawi lo a eh percent puk te pawh a awm a an tia ih chu chu sual lep sual hliap hnar ah sawn awm a ni percent chhip tih chu sawng lai kham velah te chuan thil par te kha thing par niang chu heng lai kham phei hemi chhuah lampang kham phei ah hian ih thil par ang chi par sen ang hi a tam thei em em mai a khi lampang ih tuirial ral leh lampang atang sawn a hmuh theih e an ti a chung vang chuan khang kha a khaw hming put chhan kha a ni deuh mai niin a hriat a ih percent chhip hi chung kham eh ah te chuan thil par sen nalh em em mai te hi hmuh tur awm thin a tha lah chuan ah a then phei chuan a sawi thiam phei chuan lasi puan pho te pawh an ti a ni khang puan pho ang te khan an hmu a khang avang te khan percent chhip tiin he tuna ka awmna hi a lo piang chhuak ta a ni. Tih lai te kha kan sawi duh a ah a kham phei ah pawh hi a bawn in a pui khawp mai a thui a. Sawr sawr hliap sawr hliap nge sawr hliap hnar kham rawn phei zel kha a ni a helai tlang chhip awmna thleng hi chu kham phei ngawn nalh em em mai kha a rawn ni phei a ni kham thui tak mai a ni a hei. Tawng tui lak loh lai hian vangvat hi a rawn kal leh a, vangvat a tam lutuk a vawiin ah hian duhthusam in kan che thei lo khang kha a ni a ih percent chhip tia hming a put chhan kha tin a a then sawi thiam deuh te phei chuan e lasi puan pho pawh a hmuh theih e an ti a ni nge lasi te pawh hei helai tlangah hian pasal tha te chuan an hmu thin ni awm takin an sawi a. Chutiang khawpa ngaw tha leh tlang chhip nuam em em mai kha a ni a, chuvang chuan percent chhip tia lo pian chhuahna chhan pawh aww khang hun lai kum sangkhat zariat sawmriat pahnih hma lam ah khan ih sawlai kham ah sawn kham puk zawn velah sawn ih puan pho puan sen khatiang kha a hmuh. Tute kha an lo awm tawh a khami hming chawi a thu a ni e he tih kha an sawi dan tlang lawn leh tlangpui a ni a chuvang chuan he percent chhip ngaw hi a hlu em em mai a ni lasi te pawn an lo awm tawh a nih chu helai tlang chhip ah hian tun hma khan he chung chu a ni a he lasi zawl te pawh an awm maithei a ni he pasal tha te kha maw. Mahse khang thleng thleng chu kan hre lo va hei ka let thla leh tawh dawn a ah ruah te sur a hnai a chuvang chuan biakin a hmun hina pawh kha a thleng phei tawh lo mai ila nakinah eh chanchin kim chang zawk nen thlan mual te pawh kan la tlawh ang a thlan lung ah te an pi leh pu te Heng chu inphumna khatiang thlan lung thlan lung hmu chak te pawh kha an awm a, chung te pawh chu dam te a kan awm chuan Pathian rem a tih chuan ihh lo lungngai lo lungngai lo ula ihh kan kal leh dawn a ni ihh tih kha kan sawi duh a ni chuvang chuan he percent chhip hi a hlu a ni ihh an pem darh nasa a. Ih kawlsip lamah te kawnpui ah te vaireng te ah te tin champhai lamah te pawh eh thleng champhai thleng thleng pem te pawh an awm a ni he percent chhip atang hian khatiang hian an awm darh nasa tih lai kha kan sawi duh a ah in lo thlir fu a nih chuan ah in lung a leng viau ang tih kha kan sawi duh a ni heng heng laiah te pawh hian haidu hmun a ni vek tawh mai a in thing phurna in pianna in an ti mai ang chu ah la hmun khawhlui ah hian ka han kal a ni vawiin ni chu vawiin chu ti lai kha kan sawi duh a nakinah thal tak tak hunah te ah kan kal leng a thlan lung te biakin. Hmun hlui pahnih na te pawh kha kan en ang a, tunah chuan kan awmah te kan hnung zangah te vangvat in min se a, kan tawng duh bawk si vangvat lak ngai bawk si camera ken a ngai bawk si a buai nuai mai ni. Nakinah an kal leh hunah chuan thian te nen pawn kal tawih lah a fuh zawk mai thei ang e. Hei a mawi em em mai ni khawi lai mai pawh hi. Aw a nuam em em mai ni e. An chhuk thla ang e. A nuam em em ringawt mai ni e.